Episode 4 tira chuan hiung suk che jok hi aron ho meka chuta kong kharin hongsa mu chuan nge thalo tak mai hian avatlan pheya avalu chuan phei khok dang hi muwa avalu thuk do chuan anu hi mutameya zoi sap hian nu chu tia hiung suk nu chuan tungei ni ti ju hiung suk na chan lo jota a hiung suk thren pa kania chu tia chuta anu chuan amu hi lai jok chu kai tho tuma hiung suk chuan nilo kai thosu jok pa hian anu chuan enga tinge ti chu jota ni jana na thoka convenience sopa jan lampanga thok thina night shift aneya khami wang khan ni jana mu manglawa voin chu cholte dawro chu tia anu chuan ka fapa hian katan ka thorim lu toklo nan na thokamo chu tia ti chuan do lampang en sin chu kala fancy deuh mai hi nia chuta chuan Vasco team te jingami pakhat chu na chu lo thoka chu tenga thingpui le coffee ti vela pe ko lai chuan hingsuk le nu chuan an lut thlala ani chuan lelam chu hoi ngala mai cheu chuan mel tha ti mel tak chuan hingsuk chu alo en sup supa ni che pakhat phei chuan en nasal tuga abial pa chu mak tak mai hina mu pha hiela hingsuk anu chuan coffee man vel te mu chuan makati emema tuiche kalawin ang tima se hingsuk chuan americano chu intir thawa tui chu tera uhlea hingsuk anu chuan hingsuk chu hmingte chu zota hingsuk chuan a suidan ka hrathiam chelo na chu ke po hi ka hming chu hingsuk thonia chu tia Vasco chu wardroom atang chuan ran chuka a thuwa airpods wa tum che chuan hingsuk chu muwa chuta ati mami pa chuan bong nu te churan pek pain saso a thren pa nu ni so churan ti zawa Vasco chuan airpods fu to lo chuan chuna tanga hingsuk ten bek na chu angai thla charchara a hingsuk tan hian thrin thatak pok ani lo te ti lai chu chuan Vasco chu lo thinrim to hleya ye thrin thalu ni reng ani ti pa chuan hingsuk a che jok azuroi laya ama body pakhat jokin apok phei laya alo ti dan velang chu angai tua thinrim hle meya abong nu te po chu a met ke pha nge nge ya chuta tim pa chuan ngeidam choran di saka ya time ni ti pa chuan aron thru fai sok soka bong nu te dang ka dule chu tia bong nu te dang chu lak sakleya apeya chuta Vasco chu athuwa anthu sei chu langai thla charchara hingsuk anu chuan waiter chu wa kauta Vasco team te jingami kha ron tlan phei ngala chupa chuan o kapi engei dung ti pa chuan hingsuk anu lampang chu hoitlata hingsuk chuan a mel chan ve che hmuma se tungai ni ti chu ro sangala hipai ka hre ni chu ti hiala hingsuk anu chuan sutlai cardboard chu kanei theingem te zo chuan chupa chuan an la ron la tu kha adang kan nei na chu hidu chuan le la theinga tia Vasco chuan bong nu te chu a met ke teu to hle meya ti chuan hingsuk chuan a siam that puya rela ka chong pui don na hei hi ka ho hun to sia min siam pui van ka lo me ati chuan hingsuk chuan rela hi tengking lu phal me ti chuan hingsuk anu chuan ati palu tok boya he teng mi tam tap nga ka ti zak chen he tenga thil ti hian chuanin kha i americano man kha ati chuan hingsuk chuan ai angai lo ka poisa ka nei ve lo matia ai hei hi itani lak du lo chuan hingsuk tan tal po la ro atia ala Vasco chu alo thinrum le to hle meya abong nu te po chu amet ke pha nge nge ya atim pa chuan ngeidam chu alo di sak charchara chutia tron fel pa chuan hei hi ka hnapa ngai tak angin ka ti ngai ni atia hingsuk chuan ama pohon nadang ani kha kheng ting ni ti ati chuan hei hi ka side job ania ka main job chu chhun lampanga ka tia hemi zan lampanga kala khom thrin ti chu shrila alma chuan hingsuk a zai them je te chu shrila ti chuan akalta hingsuk chuan ahmong te chu khoi pain anuin zai them ati thu te chu alo ngai to Vasco chu nunglama chuan ron lang thuta atim pa khan thil ti faina to chu ron la chuk vele chia ma se Vasco mu to lo chuan a thlau topa construction na mun pakhat kan mutaya chutlai chuan Vasco le hingsuk chuan dinga Vasco chuan a khor chu phela stance pakhat hielata engsteds nge he kan traffic anga two stands mang thin nge comment section a han soi chur chur tau bakian thina go chanin hriang hingsuk chu ava bei ngal bon buana ma se hingsuk chuan alein bhum charchara an hek na tur je chu container pakhat chuan hek fu chung kan hrethiam ngalanga a khor ngal pha dok nge nge ya chuta hingsuk in lein bum le tum chu a biang chu tlem chuan anat pha ta puitling po poisei lak sakani mo ti pa chuan khanu poisei lak sak khamron pe ngal ro ti pa chuan a dila hingsuk chuan
ani hi mi dik lo ni hi mi ti boy thin ti pa chuan sual le chu tum ve ta in sual ta ngat kata Vasco chuan aron zon chuan Yungsuk chuan lo nek popa a khup chuan Vasco chuan alo dang mana che ka nek thlu kang tiang ei to lai chuan Jisung ina soi kha hre chuk ta chu di chuan tia a nek popa ma se Vasco chu alo in bum mana Yungsuk chu ron nek le tle tuma Vasco tim pa kan mu te chu pa chuan Vasco chu lo zong me ka mi pakhat ding lai le mi pakhat tlu hi awa hmuwa awatlan phei chuan Yungsuk chu lo dinga Vasco zok chu lo tlu to Yungsuk chuan ka ti pal he pai lo en kol te o ti pa chuan akal ngala Vasco chu atim pa chuan enge thilom zia te zo chuan ka timing kha a diklu tuk ma se ani ai kha ke mai na dik zo kani ti pa chuan flashback chu kan mu thea Yungsuk kha na neka Vasco ina buma neka tumle che khan Yungsuk khan lo bum let ve le in akiu chuan a mai zon lo tau tir chu nia khami wang khan Vasco chu ding chun jom thei to len athal ngal topa atim pa ne na chuan ka chak lo ni ka chak lo wati chuan atim pa chuan ni lo I chak lo thei lo kan tim hi kan chak lo thei lo ti chu soya ti chuan sin chu Yungsuk an tho na chuan akala chu ta dor lo nga lai chuan Vasco ron lut hlol meya thil chu aleya aman chu pe ka ti pal I paisa ka lak le sak thei lo che ni ati chuan Yungsuk chuan a mai na tur se kha alo ti ya chu ta mi nan buli lai de kha sha chukin exer lak chu tum ta apu supply chu mai chem hel thatak mai heron luta chunu chuan anui saka chu ta paisa 70 fel chuan chunu chuan energy drink chu pe ya akalta Yungsuk bo chu thli tho hewe ong chuan a hria energy drink chu inin sitapang o ti pa chuan setup chu titranta chu ta jei po chu kan hmu theya anin lian takka chuan alo oma chu ta chhong sang taka tang chu an khuwa vel chu alo en kola episode 4 chu to pani